Tunah chuanin kan Chief Guest mla zahawm tak Miss Beryl Vaneihsangi Tlau thusawi turin kan sawm e. Hei Pathian zarah leh mipuite zarah tunlai chu Pu Chairman tih vel kha kan chan kha nia, khatiang leh deuh tho turah khan ka rawn ngai a, tichuanin ah kalphung tharah chuan tih vel kha zanin pawh kan sawi turah ka ngai a, mahse kalphung thar digitalize chi thil dang zawk application zawngin kan lo kal a, a lawmawm ka ti a. Tin, a hmasa ka sawi duh chu hei Sir Peka hi, Mi taima tak mai a ni a, thian thian tha tak a ni a, tin ka piancham te hi kan phak ang tawkin kan lawm ve thin a, chutah pawh chuan min phatsan ngai lo va, hun a neih loh pawhin a tluana awm theih loh dawn pawhin a rawn inlan hram hram zel a, chutiang chuan thiante tana inpe zo em em leh an hun hlu tak ngaih pawimawh sak thiam mi a ni a, zaninah heng ang hun kan hmang te tin khani chinah khanin ka hmu a, helai projector ah khan Lawmman a dawng te kha ka hmu a, a awm ka tihpui a, zanin hian lawmpuina thinlung takin ka hlan a, a kal zelna tura duhsakna ka hlan a. Chuan ama ama sawi bawk kha kan sawi chhawng leng a ni chin khan zanin ang chu thusawi reina hun a ni lo va tih kha a ti dik viauin ka hria a. Keini hi campaign a kal reng reng kan ni a, kan sawi tui tawh chuanin ih kan pawl te kan lo zuar leh chiam zel a hun leh hun lovah hian chuvang chuan tawi teh chauhin ka sawi ang a. Helai MTech tih khan Ka ngaihtuahna khanin hei tuna mi ang khawpa changtlung hi awm pha lova ka rawn lut a, Miss Masangi ka hmu a, kan program ber hi eng nge ni kha ka rawn te ka rawn zawt ru sar sar a, mahse program a kal zel a presentation te an nei a tichuan ka rawn catch up ta a, chulaiah chuan ka hria a, zanina min sawm chhan hi eng nge ni ang aw ka tia, kheng hi ka hriat loh lam a ni bawk si ka inkil tawih viau mai, amaherawh chu min sawm chhan tur nia hriat ka nei ta a, chu chu sawi ka duh a, hei nichin khanin. A tag line kha eng nge ni kha sar pek a luxury ni lo dress code for your dress code for your vehicle an tih tiraw nichinah khan kha kha pawimawh hle in ka hria a keima mimal ah pawh ni se kan ram ang pawh hian sawi ka duh a mi hian tian min rawn en mai hian a pawimawh ber chu kan chhungril chu a lo tha ni mai thei a kan lo fel a kan lo inngai tlawm a biak nuam kawm nuam kan ni mai thei a kan lirthei te pawh A lo tha, belhchian a dawl pawh a ni maithei. Mahse vawi khat enah khang zawng zawng kha kan hre nghal vek thei lo a ni. Chuvang chuan first impression hi a pawimawh em em a. Ka ti thin a, mi hian mawi, nalh, chuti khati tih te hi kan sawi fo a. Kan ram hruaitute, kan ram rawngbawltute pawh hi politician an nih chuan pawr deuh, mawi lo deuh, hmel hmuh nuam lo khawp a tlem a, eng nge ni hnathawk tih hriat hmel pu tur te hian an beisei thin a ni. Keimah chuan khang kha ni lova. Ih, a lehlam thawk ka ni. Ram hmel lanna kan ni a, miten keimahni min hmuh hian Mizo te hi eng ang nge, Mizoram hi eng ang nge tih kha min judge ve a ni, min en hmasak ber hian. Chutiang chuan vawiina kawngpuia lirthei tam tak kan khalh te, kan in lama kan kawl te, hetia en mai hian a neituin a duat em? Maw? A neituin a ngaihven em? A uluk em? Tih hi tam takah hian kan judge ve thei a ni. Chuvang chuan zaninah pawh hian dress code for your vehicle tih lai tag line hi ka duh em em mai a, lo ti lar zual zel ula tha in ka hria a. Tin, Made in India a nia, turaw ni chin an sawi khan Made in India a nia. Hei kan Prime Minister hian a kalpui nasa a, Made in India tih te, Local, Proud to be local tih te pawh radio tagline ah te pawh an hmang thin a. Keimahni siam chhuah, mahni leh mahni inngaihhlutna te kha a tel ve zel a ni. Chutiang a nih vang chuan vawiinah hian Mizo te hi lirthei lawm hnam, hmang tangkai, tin ngaina hnam kan ni a. Chumi piahah mihring an ni emaw, lirthei an ni emaw thil reng rengah nalh leh hmuh nuam khatiang zawnga mawi va ti a, va ngaisanga va ngaina va ngaina hnam kan ni a. Chuvang chuan kan lirtheiah chungte chu lo lang chhuak sela, miin first impression an neih pawha anmahni va impressed em em tu, va hneh em em tu an nih theihna tura heng accessories awm zawng zawng te hi kan lo hman tangkai thiam thain ka hria a. Sarpeka heng hi Mizote tan Zofa te tan in rawn chhawp chhuak a, North East ah Guwahati leh Aizawl chauh Mizoram chauh an awm te kha a hlu leh zual in ka hria a. Vawiinah hian Mizo ten kan chah tlawm thei zawk, a chumi kha mi zawk ti mai lovin India ina a siam chhuah helaiah dealer lo awm te, hmun hrang hranga dealer awm te kha a dan dik takin indawr tawn ila. inti sawt tawn ila, keini pawhin min dawr a min beisei ang ngei khan warranty neiin tha tak maiin kan bungrua kan pek tur leh khang zawng zawng kha a man man zawka kan pek chhuah a, engkim mai kha a inhen a, check and balance kan nei a tha hlein ka hria. Chutiang tur chuan dealer ni thar ta te pawhin awmin ka hria a, duhsakna ka hlan cheu a, tun ai hian han ti ila thlalinga liamah chuanin Kan khawpui kawngpuia kan lirthei te pawh an mawi leh zual tawh tur an ngai ila, kei pawh hi len luh ka ngai ve dawnin ka hria, khang zawng zawng ka hmuh khan zanin chief guest ni manah discount awm sela min hriatpuitu te ni ta ula, chutiang chuan a tha thei ang ber kan rawn beisei dawn a, Mizo car bazar te leh hemi Amtech dealer te tiang khan Mizo tena kan Mizo pui te kan dawr tawna kan intihsawt tawn theih nan leh quality tha ngei kan hman theihna turin he zan hi lo hlawhtlingin a bul tanna chauh ni sela kum tam tak malsawmna dawng turin duhsakna ka hlan mawlh mawlh cheu ni e, ka lawm e. Kan Chief Guest chungah kan lawm e.